Liu Zheng le Mr. Zhu te zan je ei dun po an hu ko nga kara an chuan lai chuan Liu Zheng chuan ning jang a voicemail thon chu mu in angai thla zuya apa chu alo en sak tur thu in a chang le zui Mr. Zhu lam chu hoin rem chang la ya chuan chuk tir mai tur ati in ala ho thailo thu chu a shila damdo in lama boina o memni ti ya lo zo ve va chuan Liu Zheng ro in doctor ning chung chang zo ka ni thu in alo chang ve maya ning jang a thil shil chu a shil zui ngal Mr. Zhu chuan doctor ning in thleng chu thla lo lo atum zuya Liu Zheng chuan atana boi thlak mai mayang lo ti ve ma se Mr. Zhu ero in atum lui ve tlat building ko tan thlen chuan Liu Zheng chuan lom thu soin chwa ngal mai atuma Mr. Zhu chuan kep awang to dun bok nen alo nga mai tur thu chu soin ati ding le ri Liu Zheng chuan ngai to lo tur ati in ho ma sa jok turin a shila a chhuak zui ngal akal na lam en wang nuwa a present pek chu ala lo ti a she chhuaka a kau zui nangin Liu Zheng ro chuan a she phato lo Mr. Zhu po lung oi chia lowin a in khal ho zui ve ta ngal Liu Zheng chuan kongka chukik dot tin doctor ning chuan a chang thei reng lowa angai a tha chia lo ma se doctor ning chu headphone ngai thla in ba ta pa alawin chia fai mek chu ni in kongka thom po a shat lo pha Liu Zheng chuan password mangin kongka chu a ron hong zuya doctor ning chu a headphone da in tuya chuan a in chia pil ve chia bok Liu Zheng chuan doctor ning kau pa chuan a room a ron ena a mu mai si lo ba chum lama chuan ron phein a kaule a ma se ala chang chuang lo parda chu ron kewin doctor ning ba tapa a bokhup zonga chelo lo om mu chuan ring taka aw vakin man mo lutukin atlan phei zuya a thlen ma deuh cha chuan ala tol swal zuya doctor ning po chwa tum bok nen ama chu alu azuk nim ve tabura mang ang zetin a in vai chuak le zuya doctor ning po phok zetin a run dak chuak ve hlol bok thlasang mu ang mai a phok chuan anin mel zuya Liu Zheng hlau thong bok shil hai bok si chuan avin zui ngek doctor ning la tuya chuan a in him boi ve teu bok si nen a tho hoka chan po a chang theilo an phuna sadun ve ve bokani ruan lang churon lang le in mall ni om taka hian headphone wa chuan ama te chuan akala restaurant pakhata tanya pasal jangcheng le a mei che kop thil ei dun chu mu in a thin rim kher mai an kal son nu lok chuan asrei chula in a chhunga mei zel bung zong chu an hot pota chuan a chhun lu saka akal son le ngal jang cheng tiron let le in an ei nu chuan diklo oma sha in an thil ei chu an en chianga mei zel bung alo ni thin rim zatin wages chu kawin thil thleng chu a mu a an manager bia ka du thu a shil zui bok wages chuan le ka them pakhat hiron phorin mi pakhatin petura ati thu a shila jang cheng chuan lo lak sakin a chiar zui engma thup tur ka nei lo keima ruan lang ti alo in ziak kula jang cheng chuan rang zatin a ak zui bok anula shwai chu thin rimin manager a mudu thu shilin alavin hle a jang cheng ro engma tingam to lovin chuak turin asom zuya mei chha chu lung oi lovin ala ang na sa hle a ma se jang cheng chuan mual phau a hlau ve bok nen anor chuak deuh nok nok doctor ning in lama ve thong chuan Liu Zheng chu a thom no a hu vek bok nen doctor ning kamis chu a hatangota thil thlendan ve langai to chuan a nuya zaru hle doctor ning po chuan intilhum du tur khopin anga yemni ti in lo zot ve boka Liu Zheng chuan a soipui du lo a che che ve bokani aban chung chang chu soipuin ni som panga nu a phel tur ni si ni som pakhat chau alani thole a phel chana zota doctor ning la chuan ni som pakhat chau mo alani alo ti ve maya ma se a thato thu alo soi thung chut khom na room lama an chut phei nu chuan Liu Zheng chu alo kal chan doctor ning chuan a zot le a she sa vek ti ero Liu Zheng in a she lo thung ning jangan abyak thole angai to thu soin ngai ven saktura angin thu a shil chu a shil vele chonga arun thlen nuwa kongka akika a hun mai lo wanga angai chat lo thu te soin ani la alo in cha mai mai si ati zuya a chato tho boka
hosan mai atum chu doctor ning chuan ranglu tuka lo tong khal le in min ngai sak turin ning jangan angin chia min en kol thalo chuan engtin nge in soifi ang alo ti khau liu jeng chuan I thato thawalom alo ti ve maya doctor ning ro in kadam lo alo ti ve deuh tlat liu jeng phone aron rik zom zata Mr. Juni in doctor ning chungchang ron ngai ven hi alo ni liu jeng chuan a that thu te le angai tu om lo thu te chu a shila anda zui ve ngal mai Mr. Juem ni tia doctor ningan alo zo chuan ani thu in lo chang ve maya engwang alo kul ngi ani ti alo zo le muk chuan liu jeng chuan aron shwai thu le ama dam lo thu te a shil thu soin aron ngai saka aron kol ve ni thu chu a soi ve mai doctor ningla anau pan siat na chuakin a thik ve bok nen min ngai saka mo kalom thu lo shil ro ti lo po ni se kalom zo kang ati le hluk hluka liu jeng po nui var varin kalau shil donia alo ti vele maya doctor ningi ro tho chwa khokin chutna a ngen chan ngeng chuan a churima liu jeng chuan anuam cha lowem ni ti alo zot vat doctor ning chuan aluana thu soin aluak te po a chwa thu chu a soya ningjang nen annat na in angan nei thu chu a soi zui zat liu jeng chuan ngai to mel takin engtin ngi a alo zot le vat doctor ning chuan in se ru cheu chung chuan Mr. Ju Weilin ming a sha ta wanga aluna thu le aluak a chwangoi ngoi thu chu alo soi hlura liu jeng pon noi hak hakin a chutna a churem sat sat chung chuan doctor ning lam chu melin miswal takani lo thu chu a shil ve zuya engwanga ngai theilo em nge ani azol zui bok angai theilo chan a shelawa moti ya azo chuan oti in lo chang sam eta iti der zo kem ni ati po chuan noi chungin a sha lo tak tak thu in liu jeng chuan alo chang le mai doctor ninge ro alung oi lo to hle a thin rim tak chuan a thik lu tu wanga ni ti a shelawem ni ti in azo ta mia a thik na chuan ati shom vek tho te soin alung oi lo ti chu a che ja zong zonga a sha ta liu jeng la chuan alo nui mai mai boka Green Eye Monster kha I ang lutuk ti in alo nui le a doctor ninge ro anuya za ve hau lawe inuya za viawem ni ti in liu jeng nui lai chu azot le a liu jeng chuan o ti in lo chang mai inui zo to em ati zui le o ti in nui sangin alo la chang thawa doctor ning chuan pom turin min du ni lom ni adikem kapome ka du che a ati ta hluk hluka liu jeng po alo la nui renga doctor ning bok chuana kalaka feelings ila nei hi ipom thei do nem tlem te chau po ni se ala ngai reng ti ya alo zo let khau chuan liu jeng chu anui mela top chota chu chat pa chuan angoi de wang wanga a no dewa a sha lo thu in lo chang ve thei ta chok doctor ning chuan din hloi pa chuan I she lo mo ti in azot non le a ani chuan zong chua kang ti thutin liu jeng in rin lo lai tak chuan a fop thuta liu jeng la chuan alo nam son do ra doctor ning po sofa a mutlak dot pa chuan alu adom zuya liu jeng la chuan atina emoti in angai toile si a rang taka ngai ventura awa hnai le ngal ruak lai chuan doctor ning chuan lo kwa le watin alaka aril ruput mang chu thup to lo tura shilin lim takin an om dun zuya ran lang churon langin tania thona damdo ina chuan a ei tur ken sakin akala waiting room a chuan kai kwang chu alo khe sak mul mula tania poron lang thuain lo ei masa tura shilin na tho tur ala zo lo thu alo shil ruan langero in ei masaturin alo shil ve tlat thunga tania chuan a hnial viau nangin kai kwang pakhat chu bar tumin akeng kangwa wa a tania chuan mi mu a hlau hle ruan langero in ngatan ma ngai lowin ei turin a shila kalaka hian ril rudang ipuzo kemni ati taka chuan room ala melin a ei sakve tamai arin ai tak chuan alo tui phian bok nen minute nga chauti in ei turin a thu zuya ruan lang chuan alo bar ngal mol mol a pasal omna azol zuya tania chuan sumdo na chungchanga azin thu chu alo soya ruan langero in amel reng ringot tania bok chuan ani tak tak thu in a changa ticket po ama le sak vek ani thu chu a soi le
Ruan langi ro in zep sak to lovin vo ina hotpot restaurant a hmu thu le mei che ngai bok kha a hruai le thu chu alo soi ta mia tanya mel chu a in thlak dang lam zui ngal a ngoi ta renga ruan lang chuan lungai lo tur a shilin abula anom zel tur thu in a hnem ve bok doctor ning le liu jeng po jing lama chuan hlim takin an ron har dun le ta a doctor ning chuan a phone chu banin darza ta hmu chuan an tho chuak dun rang hle alarm an lo set thei ngil chu ni in an tlai chhela ni rang zeta in siam zui sok sokin an kal zui nga la building hnuaya second brother an la tok zuya ani la in an om dun chu makati in zona azo dil chhut khop maya doctor ningan document petura arun kal thu asoi moi ve a pakhatala chuan alo pai thani so thei viawa atopa chuan anin hnuk pheile tanok noka liu jeng po alo noi tangot damdo in kalkonga kara an chuan lai te chuan doctor ning chuan liu jeng chu alo mel le wangwang chena alunga oi mel hlia hlia khop mai akar khal lai te chu tui an lo intervel thul an hlim dun ta phian damdo in an thlen chuan doctor ning nen chuan kara changa chhuakin doctor ning chuan liu jeng chu lut masa tur ati in minute nga hnu vela azoi tur thu chu asoi lai chuan doctor cheng aron lang le tanol ani la chuan aron kal du nem ni ti in azo zui chat bok doctor ning chuan ngoi mai turin alo shilwata doctor cheng ro angal vele tlat get lu na bula iron tlan pel nge metro station a iron mu alo ti le wata doctor ningan metro station a alo ti te chuan makti der ti sha tak hian engthil thlang fu pal nge an lo ti le wat damdo in lama anin zui lut ngal bok tanya te in lam churun lang vele in tanya chuan ngoi rengin tv chu amel renga aril ruwa ero a tv en lam reng chu alang lo thunga a pasal jang chenga ron ho po chuan mel po a mel lem law jang cheng po in thlashun mel tak hian a thil ron khai ho chu dokana da in tanya lampan chuan a pheya a thei du ber a hon sak thu chu awa shil zuye tanya chuan lo mel ranin chupho turin dam dap chuan a shil zuya jang cheng ngai chat lo mel zwal sot bok a chut fel nu chuan tanya chuan in chena du thu a soi chuak zuya jang cheng chuan engkim a shele vek to ti sha in hun rem chang pele turin adil ve chata a top nan tak tak ti in a ngen bok ma se tanya ero in a in siam changai don chuang lo ti a she thiam ve to a no pang en kola du thu so in kar le bung ro dang chu in sem tur ati in a thau chuaka room lam chu apan zui ta dai jang cheng po ngoi rengin tuya in zuya nuam chu ati bik chia lawa damdo in lama chuan doctor ding chu ron langin in tura in siam don me ka doctor cheng po ron lang zui satin paper pakhat hi aron mu doctor ding chuan engi alo zo chuan chunyan doctor cheng nupui hwal kha arai lo thu shilin PCOS zo ka ni thu chu ashil doctor dingero in angai to lo thu so in alaka in soifia angai lo thu chu alo shil ngal doctor cheng chuan lekha pakhat hi pele in he thil hi chu ingai ven nge yang ti in a soi zuye doctor ding chuan lavatine en zuya interactional tumor nei dam lo report alo ni doctor cheng chuan amen surgeon ni na ma saber turani thu chu ashila doctor ding po anoi ta var mai alaka achat em wanga ti sakve emni ti in phur takin azo zuya doctor cheng ro chuan doctor kyan nen uluk taka an ngai to nuwa an thutluk na ani thu chu alo shel thung doctor cheng bok chuan mi mal nun le ana thona lam ada shanchin thu te soin hemi wanga alaka feelings tlem te po anai pha ani chuan apom du thu chu alo soi thunga doctor dingero in rang zetin anei lo thu chu alo soi mak thil angai to tam lu tukani thu shilin phur takin adokan lam chu apan san dai anin belai lo thlir reng tu doctor dangte chu doctor chengan awa mu chuan zazela round fana hun thu chu asoya achhuak zui ta dai midang po chuan noi sangin an zui ve ngal mai bok doctor cheng le doctor ding te chuan andam lo jawda ji chu vatlo in chu nu chu alo fel phiana doctor ding nen chuan doctor cheng chuan mel sha tirin ama zai tu turani thu te a shela doctor ding po chuan thatakin alo chi bai zui ve bok
Dr. Ning le Liu Zheng te na bang chu thlang lam le chak lama ve ve chuan in zone che akalin phone chuan anin text zui mol mol thunga Dr. Ning chuan a in akal le turin a som Liu Zheng chuan anin lama in thlak ma sak phot angai thu chu alo shil Dr. Ning bok chuan aron lam tur thu a shil zui le Liu Zheng po chuan alo pom ve mai bok Liu Zheng nu su feng chuan chu e siam chan mol mola Liu Zheng chu aru ma tangin aron chhuaka a chwa tur thu soin a au zui anu chuan akal na tur alo zo zui thwai boka Liu Zheng in a chan tenen anin mu don thu a soi chuan apa in Mr. Ju chu eya an som thu le mu ve pho turin alo shil thunga Liu Zheng ro in atlai to thu soin rem changa alobyak tur thu shilin a chhuak zui ngal Pona thlen chuan Dr. Ning car alo omwang to a apan don lai tak chuan Mr. Ju chu lo thlengin a coding le ri Liu Zheng chuan chu ayan pe to thu alo shil ngal vara Dr. Ning la in a motor horn chu aron tir zui kher bok Mr. Ju chuan kal chhuana tur na yem ni ti in alo zol zuya a nei thu chu alo shil ve mai Dr. Ning chu a tha zel mo ti in a zol zui le a tha thu nui sang alo shilin anu le pa ten an nga reng thu chu a soya nui var varin akal san zui ngal Dr. Ning kara alu nu chuan Dr. Ning la chu ngal ve boxi Mr. Ju zona chuan motor chu a handin tir le khera zai zira lu tura Mr. Ju chu a kutanor zau zawin Liu Zheng chuan alo khap bata an tlan zui ve ngal an tlan na lam en pa chuan Mr. Ju po a phun zui nung nunga Liu Zheng te in lama chuan alu zui ve ta bok Liu Zheng le Dr. Ning te chu bazarin Liu Zheng chuan ei ronga bol thei lo thu chu asoya Dr. Ning chuan a bol mai angai tur thu chu a shil Dr. Ning chuan a chana lo zot wat surgery nei na a kuta ti na thu lo soin a mo zoya a kut chang pakhat mor hi tereute in a pil ve hlek hi alo ni Dr. Ning la chuan I thiam lo hle mai ka zir lai ni ti tu ma shil suang che alo ti deuh to la Liu Zheng chuan angei mel kher mai sanga da na hmun lama chuan akal san zui dai Dr. Ning chuan nuam lawa ti le deuh bok si chu Liu Zheng omna lama chuan avakal le a Liu Zheng chuan tumbar hian vegetable pickle le sanga steam adu thu chu alo soya Dr. Ning chuan vegetable pickle chu a hrise lo thu soin sanga chu a steam sak don thu chu a shil zoya Liu Zheng po anui le ngal ver ver mai sanga chu thlangin an han in hnial dun le dewa Dr. Ning la zeilo chi lu tu ka ni bok nen anin khak le thin in an ho nu chuan Dr. Ning chuan an sanga steam tur chu asiam tamol mola Dr. Ning chuan mesh lam zo na sanga gram zanga minan minute ruka nga ya gram zanga somruk paria ta ni a minute engzat nge nga yang ti azota Liu Zheng chu ain chut boi viau ati hlei thei me ulo thung Dr. Ning chuan nui topin thatak chuan a shelfia zuya an steam chung chuan zai turin a shil zuya Liu Zheng chuan a kutana thulo soivatin Dr. Ning chu zai turin ati zui le hlim tak chuan hun mang dunin Dr. Ning pon thiam vak lo chuan a zai saka an mani to ka an hlim ve viau mai sanga min nu chuan candle tenen romantic takin zanja chu an kil zuya Dr. Ning sanga siam chu tuya ti thu soin a fak zui luama haute te soin anin chai zui renga an zanja kil dun po an hun liam ta angot kha chu ani talaw an hlim na chu a fam ki ma an thin lung takin anin po si nen zanja e zo chuan TV enin in ngeng real chuan an chudun le a Dr. Ning chuan Liu Zheng chuti boy sekin Liu Zheng po anui le hak hak chen Liu Zheng phone ron rek ta ka chuan ban vatin tania alo ni damdo in lama emergency an nei thu shilin kal ngal turin aron shila Liu Zheng chuan akal tur thu alo soivat tania chuan Dr. Ning po abyak theilo thu a soi le a Liu Zheng chuan lungai lo tur le a shwai tur thu soin ada zui ngal Dr. Ning bula chuan damdo in lama emergency an nei thu chu a shil zuya rang zet thau chuak dunin anin siam zui ngal sok sok atu ka chuan Liu Zheng le tania te chu ti mol mol pa in kanchi na anron in zui luta tania chuan ni za na accident thlentir tu in zuwa rui nuwa motor khal theina dana nei kha makati thu soin mi pakhat an thi a
midang paruk an tlam boka shampoo itive empty in tania chu alung oilo ngang maya doctor ning omna azo zui bok liujeng chuan nizana changa athia tarla chwasan man lo thulo shilin liujeng po a chau mel hle a thil ei zowa mutloka du thu a shil zui tania po chuan lung oilo takin doctor te po a that thei mai don ala ti zui sham tania chuan thil an ei molmol lai chuan karun ko lai che khan doctor ning nen inom du nem ni ti in zot le a liujeng chuan chan mai ngai na a shelaw tania bok chuan inin rem le to em ni a ti zui le a liujeng chuan chan vak ngai na a shelaw khop mai tania chuan in ti tak tak em ni ti in an om dana chang chuan aman ve nga la liujeng chuan beng ching lo turin alo khap vet bok tunge ma lama sa tu zok ti in zo zuya liujeng chuan tu ma tia lo changin an om dana shil zuya tania po chuan thil shil tur nei thu chu a soya jang chinga chen thu chu a shil me chedang nen bok an lawin kople thu soin liujeng chuan alo dom wata engpo ti don se a thlop reng tur thu soin thu cha tak tak nen a foi ve sau sawa tania po chuan thathar nen a ma chon vek thei to nge yang until eilai chuan Mr. Ning Doctor Ninga pa chuan liujeng churon texin in mu puya arun soma until eizo chuan liujeng po akal zui ve ngal cafe pakhata lo ngakin coffee alo lam sak thlapa card moi tak hi liujeng lama chuan nor phein Doctor Ningji ki ana chan nai tak pakhat ei chuan nupui nei don thu shilin ankal dun the ngem ti in a zo zui liujeng chuan tingi ka kal ve ngotang ti in alo zot let hlau Mr. Ning la chuan second brother ne na changin anin remle to ti alo sha thu chu shilin kalpui ngei turin angen zuya eight nen chuan nau pante ta changa chan chatak anga selian dun an ni thu te tuna anin lan lo ni chuan a chan ten an mu sit pha hlawin madam liu a umdon bok nen boina chuak pal the ni a kalpui ngei turin liujeng chu angen ve chok choka liujeng chuan chan vak ngai na a shelaw damdo in lama ale le nu chuan an department room a tlangin Doctor Ning alo la let lo fau ti a she zuya tania ron langwatin nu nau pai lai emergency room lama an ron da thu soin department of gynecology lamin an department lama changa mi pakhatal meeting na lama tel tur an som thurun soin Dr. Cheng chu a manangem ti azo zuya Dr. Cheng po chuan boruak sang tak om ti sha in rang takin a tho chuak zui ngal liujeng le Dr. Ding pon an zui ve ngal zat an va thlen chuan department of gynecology lam doctor po an lo thleng ve che a dam lo omna lama chuan an tir zui thwai Dr. Cheng te po thleng phein nau pai din mun chu doctor alo dong song tu chuan soi zung zung in kum upalama nau pai ani thu le nau pai lai ani chunga thisen sang nei thu te damdo in anon thlen puya abyak thei to lo thu te soin tuna chuan alung phu le a vital te an pa ngai ri a ma se athi sen sang ro ala nyam thei lo thu chu alo sei ngal mol mol Dr. Cheng chuan helam chu gynecology lam chan ani lom ni ti in engwanga kaungi ani azo zuya Dr. Bok chuan a pasal chuan tun na ya luna anei fau thu a soi ti in a shila Dr. Cheng chuan a kumza zotin anau pai karza ta zot bok kumsom thum pakhwa lai alo ni to a rang taka MRI nei ngal turin a shil zui Dr. Cheng le Dr. Ding liujeng te chu dokan ki la chule chapin MRI report chu an ena tumor chu alo nei nge ya ate lo hle bok tiang adin mun ni chung hian engtin nge kan ti ang ti in liujeng chuan alo zota Dr. Cheng chuan arang thei ang bera surgery amamo thu chu alo soya Dr. Ding chuan ma se arai si a ti in alo zot ve wat Dr. Cheng chuan nau te chu pai mai angai tur thu chu alo soi le liujeng chuan nau sen chu kar som ni pani che a upa ala ni thu chu aron soi zuya Dr. Cheng chuan adik chia alo ti in anu chu kum upalam to ani ba ka thisen sang le tumor nei telani boka chu wangin nau pai chu anga yang ati zuya atu kadam lawan va mu chuan dam lo ber madam li chuan anau pai chu
pai tlang nge alo tuma doctor chang chuan a condition chu chang taka shilin pum nuam lo luna mitfia lo thok har sa le luak chhuak baka thil tam taka nei tur thu le chung zong chu a thluaka bok wanga ni thu shilin centimeter nga lai lian ani to a an paivat lo ani chuan anun atan powa a hlo om thei thu chu a shil madam li pasal chu a ril ro boi hle a surgery nei tur ero chuan naute an pai mek kar som ni pahnia upa chu pai angai don si madam li ero chuan du thlan tur eng po om se naute chu pai du lo bur mai bok si a doctor ding chuan anun na atan a hlo om thu le anun na achan chuan naute po engma ani don lo thu tha takin a shila naute te chu andam that pho chuan adang po anla nei le zel thei jok thu chu a shil bok ma se madam li ero in kum nga chung te meu IVF anti nuwa har sat taka a pai ve chia thu shilin pai chu a du lo bur mai bok si a oma ron nuam lo zui bok nen nurse te chuan an buai pui wata doctor cheng te po chuan hadam tura shilin an chwa san le taphot pon an chwa nu chuan doctor ding chuan anun na aya naute nun na ada poimo zo klat chu angai thiam lo hle a doctor cheng ero in fanu anei to ringin tu na apai mek chu mi pa ani abe sei wanga pai du lawani arin thu chu asoya mi tam tak ni dan ani thu chu asoi bok doctor ding chuan liujeng ngoi reng chu soi ve turin azol suya liujeng chuan an ngai ang ringota ol samani lo arin thu soin engi mo har sat na soilan theilo ato kani aringa doctor ding ngai dane ro ani ve lem lawa liujeng chuan doctor ninga alo shil tur thu le a mu dan te po alo zo tur thu a shela doctor cheng chuan doctor ning chuan thil pakhat che asoi le thawang ti in doctor te chuan dam lo te chu thuron kan pe tur ani a ma se thutluk na ero an mani siam tur ani ti in doctor ning soidan chuan asoi zuya liujeng chuan doctor ning chuan thu omze nei tak asoi chin ti in alo soi ve wat doctor ding po chuan alo thlop le zat bok doctor cheng ero in thu omze nei ka soi ve ngai lo in ti na em ni alo ti bui buya ngoi rengin anin zui lut